Goodbye forever. Kam hen san ko vakung sang pui mai chu thlifim chuan a chem thleton seka. Tui finria tui tela chu a chem phone hlep hlep boka. Kapia dewa puan zar long te chu a chem her muai muaya. A changa tui lo phone sang le hlup chin te chuan ka thut na lai chu a chim phachia lova. Tui phone in a kentel thlifim te chuan ka taksa chu a chem dai huai huaya. Nuam ka ti in karil rupo a tilhim hle mai. Mambaya college ka kalaya tang to in tui finret kam hi ka ngai na ema ka hun ol tamzo khi ka mang thin reng buka Mahindra drive le Mississippi ngat phei kha chuan kanuna thilshia jeng tur min hnu chia reng to don ani tui finret chu ka mitlin to kin ka han thlira alang cham phei duaya ral hlataka chuan longlian deuh le ate deuh te chu an leng sup supa akam vela chuan mi chi sang sang tong in ang lo tak tak anin sul pel no nowa ka thutna pia loka chuan luidangin tuifin riat apo na a oma chuta chuan luikan na turin overbridge lian pui a in kham zu a achunga chuan khothlir na mun nuam tak a omboka bridge pia chi a chuan hotel lian pui pui le bar a in tlar phei thlia ya akut vela chuan motor park na zau tak tak a om thluah boka mi an tam thei em awangin an lua khat hle thin putar hausatunu chhun lama ka hun man dan chu ka chut neu newa kan class a local thar nula chelo tak kha tunge ni angle a lo hruai tu putar thilti thei mel zet kha tunge ania engwangin nge kan instructor ho khan an boy pui big em mai le atu apo chu ni se chu putara chuan boy na tur ka nei love ma se khanula mel chelo zet kha chuan kan class a om ho zong zong kha chuan mu nom kan tia kan ngei ventlang le chu ani kha mel kha chia ti ila do soi mang min tingwatang a hnar ngul a khabe amit meng kim kha a fuwa a moi pui vek ani top mai a taksa bung sang sang kha la in midang taksa hanwata se an moi pui ho lo emo chu an taksa bung thar chau chu ama in a moi fal big em ringot emo ani anga ma se ani taksa a om kha a moi bika ani na tur ang thlapin a moi ani vek mai a in che namul khan atilang thale zuala avun rong moi takap moi tok che in address a moya a thatna a bil cha ani chutiang vel mai ka ngai tu chung chuan ni po a lo tla der to a in lo na lampan chuan ko ho ve ta a iaguna hian thlanga zet chu ka om ve ta reng mai college chu tui lo zetin ka zo shama zirle tura kapa in min nor ngel po in ka tuina line ani ngang lo awangin ka chhun zom du talava ama atang to a ka tuina ber music lu chil ka du awangin kapa chu ka dil char chara atopa chuan a phalta shama khoi hmuna nge ka zirang tia kan boy dun le zak zaka music industry sang sang kan ngei vena ma se visa lama tele admission chungchanga kan boy zel awangin iagon hi beidon topa kapan tatupa iron crossa inzia lu tum kanina in ka omna nen ain hlat deu awangin sunji music academy admission kalata zoka he school po hi alo theu neu vak lo ani ang asia khomwal puya music school tha te na top 10 na om ve wang mai Brasilia ho chuan football an ngai nat em awangin football an thiam ema India in cricket angai san em awangin anol puin cricket an thiam deuh vek chutiang bokin kol ho po in music hi an ngai sang ema universal ho po in an music test hi atniam lem lo hle ani atu ka chuan class a chuan kan kal le a revak lo traffic azam hlek awangin ni dang a in ka thleng tlai hleka kan zirna gate ka lu don chi chuan nimin lama lo tran thar ka ti kha a lo thleng ve chi a foreign car na zet hian a lo hruaya a khaltu po tlangwal chelo zet hi ania driver chuan abiang ton tona chuan a fob zewa iban huna ka lo lam leang che atia nola chu anui se ya anui moi kher le ngal car tlan liam nu chuan chu nola chuan min lo nui varvara kol tongin engemaw min zota ka hriat thiam lo awangin english in athusoi ka hriat thiam lo thu ka hrila ani chuan nui har pa in excuse me ishe thiam lo ti ka shelo ani tin kania
ti in a kut alo phar chuaka a English lam chu a mawiin a onem tak nen chuan a in hme kher mai nui let sak chunga a kut vun pa in ka hming chu ka hrilh ve ngala class sang na hun to awangin kan lut dun ta ngala theory zirlai phei chuan kan thutlang nge nge a ma se in biak na hun ero kan nei man lo class lak lai te chuan mi pa ho mit chu a chunga chuan a fubi clear an mit mei deuh ral ral renga instructor ho po chuan an ngei sak fal bi clear a hre thiam lawang ti an hlau hle hlom ani hmel ni khata darkarli music zirnan hun kan hmanga theory le practical darkar ni ve ve hun kan neya kan awar azo huna midang an kal ve le a chu tiang chuan zinga tanga zan thlengin darkar so pani chu seat a full reng thin class kan zon hu chuan hun ol enge muzat ka nei le to awangin tuifin riat lampan le mai chu karil ruka academy campus to paget nal zet bula chuan tin chu nga nei niom takin alo dinga aban nal taka rangka chaka siam sanaman to zet japan hawin an siam chu amel zeu zewa min hu vele chuan min lo nui var pa in Mr. Fanai engtin ngei hun i man don weekend engtiam man ngei tum ti in min lo be vata ka hremei lo le bicha kal ka tum dewa weekend a chuan practice pak chu cyber le bicha hun man ral ani mai nang engtin ngei man don ka tilet ve thunga ani chuan tukina min lo hroi tu le kapu nen Singapore a kan kal lokang man pui tur in ei lo ami ti in min lo nui saka mi an tamalom chung ho bola chuan man pui tur nei vak angai hlei nem ti in ka fiam let ve hlaka chan chin then khat le apu kha ka hria chak em awangin ka zot tangota apu chu ka rin lo dei alo ni a hming chu ka lo hre fo to a hmel ero ka lo hre ngai ho lo Myanmar rama pahau saton to sumdona company lian taka rangka chakhur nei ngat ania khovel mun sang sanga bran sang nein a company po a inzar phara tin ero Spain a piang ani dei thung apa in Spain a industry pakhat a ro chuna an sumdona po akal tluang hle nge a ni pui chola Myanmar ram tlo turin flight in an kala ma se an flight chu an chhum dum cha tak a sutlang ma lukin a khol a chiang lo nen an tum ma in an tlata a anu le pa chu ka po chhon lovin an thia van nei thak takin mitlem te zinga tin a chu adam chuak ta hlowa van nei thak takin mi tlem te zinga tin chu adam chuak ta hlowa apun hena chuan a umta ani apa hian adwa thei em awangin khovel mun sang a fan pui fawa achang le sung don na thila te a hruai kwal boka chu chuan a hriat na po ati zau viau ka ring bok chu chuan a hriat na po ati zau viau ka ring bok apa boral nu hian kumkhat ya gona a om nuwa England psychology a graduate le nu in tuna alo hole na po thakhat chia alania a hun ol no khatnan music hi alo zir ve chau zok ani kabula umek chu tunge ani ka hre chiang tel tela ka in hute chem mai ka ngai sang sote chu ka tilona in ka ngai dan le mu dan chu a in thla khleng dora chutia kan ti mol lai chuan alo hroi tu pa chu alo thlenga chu pa chu James ania England college akalna lama a in chara tuna hian elgona kartum lai acham to a James amel chu ka en chiang dewa amel thakher mai in kop om renga khuanu duan ni om tak anni kar kung khar chu alo hon saka an kal don chuan tin chuan Mr. Fanai kan kom le thindon nia o hun man nuam ti in min bai ya chak fe in anin khal liam tanghala thian nge mangai eng tin emo kamang ve nek weekend chu azole te der mai dan pa ngai angin class chu kakal zia tin mel mu tu ra lo chuan kan class chu atiruak huain ka sia ama kha kom anuam ema ka ngai na ruriawa a hmel le ori te chu keima a chuan a cham reng mai enge a chan ero ka shebik lo kar top lama chuan ka bei sei lo dewin tin hmel chu ka muthuta ka lom rualin ka ham hei lek zok ani hemi truma ero hi chuan ama chawin ania spek dum voin foreign car nal zet mai pat zero chu alo khala car atanga alo chuak chu student ho a hmai apa chuan kan lo en deuh thapa
anal zia chu soifia thiam har tak ani a high heel bun chuan atilang sang sota anin khai thinalin first class model a ang ber mai nui sang chunga kalam lo panin hi Mr. Fanai iloda mem min thiam san na sato o mange atia dame ivamal ve khonge Jamesa kalau tivata England a akir le to mania hi a thoven thang jok atia fiam ve shim shim ka cha ka wangim ikhwa avahar don ve James ai chu kalo o meidona mi ti in ka fiam hlaka miril result ti te ka tereng mai nang yomalom atia class chan hun awangin kan lu dun takala class kan ban hu chuan tin chuan Mr. Fanai program dang in am privacy deuh in lo chuan leng du nang miang ti in min soma ani ang nula mel thalu tukin lenga min som chu ka ham hei lek lek ani ang nula mel thalu tukin lenga min som chu ka ham hei lek lek ka phur bok si ma se phur tak anga lan ero ka tum chuang lawa keini ang min len pui du chuan thil dang ti tur chu nation love ka tia akar chuan kan chuak dun ta ngala mai chia te si a speed asangin akhal thiam em mai le ngala trader hotel kota chuan adinga heta hian lan su ei mai ang o atia ka she rovio na in ka zuilu ta thowa he hotel hi achang kang reu zek leng hala akut atanga ka hmu thin bak achung hi kala dai chin lo shim shima acham chu thilman ato thei em wang ani he hotel lawa chuan sedona hotel le Asia Plaza te hi an hotel nei that ber te an nia trader hotela kanin no por nu chuan leng khothong mai turin hloga lam chu kan pana kalkonga chuan atong siam renga Mizoram chanchin te Mizo dil chut hle a anom thei ang ber turin kasila kalve achak thu te asoi kwal luama min la hroi ve ro o atia te reng mai idu phot chuan katia ti tak tak lo ma se Mizoram chu a tha thei ang bera hria tir ka du ani loga mun chu kan thlenga mi chi sang an lo tam le to hle mai nuam tol shim te kholum lu tuklan san te le in ngai zong te sahuan en tum te le tauris hotenen kanin pol nuk ani ber mai helai mun hi yagon kot kher pui ber sul khokyanga ania pak nuam zet le zu a hala ka chena atang chuan ke em somthum panga vel zet ala ani zu vel chu kan fangkwala tin chuan ramsa angai na thu te asoipa renga tha kan lak pui deuh reng boka zu kan fan kwal nu chuan pak lama kan let phei le a far le ok thing ding thel sung hnuai dai hlama chuan kan thuduna far le ok thing del sung hnuai dai hlama chuan kan thuduna kan pia dewa nula le tlangwal akop te a ho chu an hlim hmel hlom hle mai kan thlir zeu renga kol mei cheu hi anin rim ve ngai lo na in an kholai nun azalen hle a nampui an ni awangin chi in thlir na po anasa hle boka kan thut nu reivak lawa chuan tin phone chu aria min se thiam luk ti in kapia dewa chuan abe mola atong kia chuan an in how deu ni in kasia anu reivak lawa chuan kabula chuan alo thua a mela chuan thinrim na tlem alo lang leka atut fel nu chuan min thlek deuh wanga Mr. Fanai James kha ka thendon karin ang ani tlat lo atia enga tinge ti in ka zot let wata tin chuan a thin che si in hauren hi kanin to baga ka hmangai emo ka tia ka lo hmangai mi alo ti ka hreto atia James anena anin tondan le an chanchin tlang pui chu min sil thuaka min sil chin bak chu ka zot zui du lem lova ka hriat ve atulna ka hre hek lo tin chuan Mizo chanchin te society te min zot pa in engwanga Indian in tilo nge kani ti te min zota India chul chua kan ni lo dan te Mizo chu nam sang le se sang nei kan ni dan te nam tlem te kan ni awangin chimral kan ni lo nan in lak bing angai zia te ka thiamang tokin ka soya wal history le modern history te wal politics le revolution sang soin Myanmar civil war chua dan thlengin kan soi du na karen ain aril ru alo zawin a hriat na azaw nge mai kan ti po arwal dun hle a khuwa atlai to awangin kan hota a holama chuan kar chu ka khal thunga ka voi khat khalna ani boka nuam ka tinge mai
zan lama chuan muzal mai pa in tin chu ka ngei tua zui neu newa abul hnaya ka omlo chuan ka ruak huain ka hремai asak ruang le hmelte achezia le nui hmelte chu ka mitthla a alang iar iara a o ngei no be takte chuan min hnia alama min hi betlat to niberin ka sia ka ngei na dan po hi ngei na satlia mai chu ani to lo ma se tin te ang mi hausa le hmel thalu tukin ke tribal ve mai hi min du don chuang lo ani hmangai chu chu lova hun khoral na le min mu sit na mai tur ani ti ka hre thiam vek ngai tua to lo ka tum ngial po in ka ngai tua lo thei si lo ka ngai tua na pek tin hi a lua vek to ni mai in ka siam thakhat nuwa chuan tin nen chuan kanin nel sot khop maya ami zia po ka ngai na zong tak ani class kan kal du na chumi hnuwa mun sang sanga kan leng khothonga kanin zui deu chot reng ani ber mai James anen anin chen fel to a chan chen soi chua fo po adu hek lo hun kal to chu aliam to a kan tun hun hi contemporary history thil tu ani angin apoi mu jok ativeta thin ni khat chu tin chuan Mr. Fanai voin chu ka in lama lo leng ta mai che kapu ka mel hria ti rang che I chan chin ni ka hril nual to a mucha khop che sin atia anin mewa len chu ka hre ang reng khop mai ma se min som ngur em awang chuan ka zui ve ta nge a kan kalpa chuan a aunty te 6 street pel mayo thit mikala dona chuan kan peng koya a aunty po a hmel tha in a fel nge mai kan chhuale nu chuan kot thler pui ber sula chuan kan lut phaya kot thler lun la ya chuan gate nal zet mai compound zau taka in hung kwala chuan kan lut phaya lalin yom tak lian pui chunga chuan kan lut phei zela housekeeper engemaw zat an awm bawk a garin phak bakin tin te in chu a lo ro puya a pu chu sumdawn na lam thila a buai deuh awangin a hman hun lo nghak turin tirka pakhat a lo tira chumi ngha chung chuan tin chuan room hrang chu min fan puya khovel huwa painter ro pui tak takin an zia pen mawi zet chu ka en kuala arts ro pui zia atakin ka hmu chiang khop mai swimming pool le library te kan fang kuala pon lama in ain a lo ro pui de mai tlai lama chuan a pu chu a hman ve ta a khwal poimo a komna tur special room VIP room a chuan min lu puya ka zam ru kher mai atong ka chuak reng chu thil ti thei takin order taka thil asoi ang mai hi ni in ka sia atong ka chuak reng chu thil ti thei takin order taka thil asoi ang mai hi ni in ka sia sumdawn na lam thil te arts le science lam le politics thlengin min soipuya karil ru ensin adu ve shim ni in ka sheber achu soya piang ka zong pui the awang chuan Mr. Fanai I thluak ka thale mai nangang hi ka sumdawn na en kol tu atan ka du ani ka hnuaya thok ta mai che lopo thatok da ka pe ang che atia kanui aza lek zok ani kapu commercial lam hi chu ka tui lo ani mihring hian line shan kan neya mani tui lo na hna tho chuan worker thatak ani theilowa rilru petakin na tho theilo ka ti ve mowa anui varvara worker thatak ini thei nge yang karing tlat ani helama ummi shepon America emo England emo India rama po Mumbai ya le Delhi ya branch kan din to a idu nana a yom theyang ka somna chu pom mai ro nangang hi ka mamo ani atia kalawin ngei tu adonia katia zanre enghal tura min ti awang chuan she tak chungin ka ei tange nge a kan zanria ipo chu apui nge mai engkim hi omvek emoti mai tur ania ramdanga tanga local sum don na lama mi khwal poimo then khatenen kan kil hawa eitur le intur lam chu a hniang hnar nge mai champen po ka voi khat in na ani nge a chumizana kan nei intura chuan cheng engza takra langmo Mizorama ka chung te ka hre chuak rum mai hetiang ang eitur tuin hai le tam hi keini chuan kum khata voi khat po kan siam ve thei don si lauti thlengin ka ngai tua zanri ei kham chuan apu chu sumdon na thila mi khwal anei awangin hmu thei ani to lo minnor luitlat awang chuan bathroom zau nuam seta chuan ka in phutir sera
kain bua zo chuan thomno thar vek ka hak tur chu chia hlo pakhat chuan min lo pe a tin chuan sitting room lama lo ngak lok turin a lo cha boka min do thiam em awang chuan kain tharung kher mai kan ina kha chuan bathroom pahnih kan nei ve a AC po room khata ba kan da theilowa he ina zet chuan bathroom po som lai a oma swimming pool zau nuam zet ala zui AC po room tina anda vek ania katan chuan lal in ani ringot mai rewak lo ka thut nu chuan tin in bol zo chuan min lo fin phaya makeup eng ma a in hnoi lo chung poin a hmel thangang mai hun kor fol nel mai a ha a asam purim chia chu rim tuirim ani na wangin room chu alwa hne khop mai a mel chu tha ka ti hem awangin ka lo thlir ringa ka entak ringa wang chuan a lai deuh hlekin ka sia diklo a umami atia ka har chuak zoka in thiam lo tak chungin omlove in na lutuk ka tia anui ara tiro in chung lama bawro ka nuam zo kang atia in chung zola in komna tura an siam chu kan pan chawa tulai mun po chu alo nuam nge mai pangpar chi sang alo vul chu ka arim po athiang nge mai tin iagon khopui chung chu alang pe una khot khirna mun nuam tak ani ringot mai mau manga an siam thuna nuam taka chuan tin nen chuan kan thuduna kan chung ko chanchin te ngai zong ka nei len nei lote min zota thil min zo lai rengin min en chiang thei khop mai psycho thiam tak ani awangin ka tong le emotion atangin min chi khle ti ka shemai thutna an siam nuam taka chuan kan thua van bo ruak thiang pol rui chu alang moi nge mai khua thian that em awangin rc po alang petuara tin he na chuan kan chung ko chanchin tlang pui a hriat ata na tul ka ti chin chu ka soya thuam na dor lian vak lo pakhat kan nei ve thu te ro ka soi lang du shan lo an sum do na ngai tu in ain hlok le em mai tin ngai zong ka nei lo thu te mangai na kala she thiam chia lo thu te ka soi nuala ka thil soi lai chuan mit khap mi lovin min en renga tin chuan Mr. Fanai midang lam takini kangai na zong takini bok atia keipon kangai na lutuk che ikiang omi ha dam thla katia karil ru tak ka soi ani katan hian midang lam takini atia noi lam abi ngara chan mai dan tur ka hriat lo awangin ka ngoi renga anhu chuan lo dak chuakin Mr. Fanai James ka then chan pakhat Mr. Fanai James ka then chan ka soi kha dot vek ani kha ati chuak phonga makka di deuh hlek engwange ka tiwada thil dang ngai tua ni om po in thil dang ngai tua ni om takin van lam chu a thira ka thu soi po chu she om angin alang lo shil hai tak chungin ka en ngoya a mel chu zan thimna hian apol chezo lova rc te bo chu azara enga a thatna ti ro pui zual tu ang chau an ni James ka then chan chu mangai dang ka ton wang ani ka ton ma ka chuan James kha ka mangai in ka sia ma se ka mangai alolan chi atang kha chuan ka thin lung atangin pei chuain a omta a ka lo mangai mi lo ti ka thria chian pha ani atia James kha tangwal fille mel thatak ani in ka sia ani aya thanjok chu engti fakawa tha ni angmo ka tia tin chuan ni e James kha mi swala ni mi alo mi puitling le fel tak ani kanin zui rei to viawa masia class kalo tran ma ka ni na vela khan kapunen se narama sum don na thil awangin an kala chumituma chuan kamumanga hian a mel po kala hmu ngai lo nen hian tuifin riat ka ma hian kan leng duna kan lim dun ema masia lim taka kan nom lai chuan alo bo deya mitam takara chuan ka zong vaka atuk zana po chuan kha tlangwal buk kha kamumanga ka hmulea zan masa ai ma in kan lo hlima kanin ko vung renga masia chutia kan nom lai chuan alo bo le te ya ka thang har nu chuan ka mumanga ka mu chu karil ruwa cham ta thata a mel te chu ka mitha a cham ta renga ka mu mi alo chu ka ngai em ani ber mai chuan mo class ka lo tan ni a khan ka sir ding lama khan ka mumanga ka mu nge mai chu ka mu ta thut maya ka phu chiang sin o engdang ma ka ngai to zui thei to lo arukin ka mil zewa makati boxi chu ka mitwai ani te ka ring hialasin ma se ka mitwai ni lovin tuna ka thinlung lo tu le ka hmangai em
James ka chen phana chan hi alo ni ta zo ka ni atia rang fashanin kan class a hmangai ilo nei mo tunge ka tia ka mit taka min en chungin chu kamama ka hmule ka hmangai chu nangma hi ni asin ati chu ka phudeu dorin ka sia ka mela chon maktina alang chuak hlek mai thei nga se ken sum vata tin tin ke hi mo I hmangai chu ka tia tin tin chuan nang chia hi ni atia kalome ke pon ka hmu tira tang che khan ka thinlung hun tam tak hi luasin ka tia chu chu ka thinlunga a omdan ani tlat si zan boruak nuam taka chuan kan inkar boruak chu chin felin a oma ar sitam tak shet puitu kan nei buka dik tak chuan ka bai sei le karin phak lo lutuk tin tin te angin min hmangai chu mak ka ti ani ka engma hian a phu lo a phu hlol lo tin tin chu kamal chung khamin amuzala thilenge mosoin kan ti ti mel mela kanin kwa chial ringa kan ti ti kara chuan kanin fob zeu zeu ringa zanpo atlai to ang ring hle a chu zan boruak nuam zet mut bo san tur chuan in chunga chuan kanin zoiluta a hmale tin kan boruak po anuam to a kanin po zual sawa tin tin chuan karum tura min hruaya min mutui pa in min fob zewa ka hmangai che a ti thop sata zanlama ka munna chu anuam nge mai room chunga chuan mamo angkim hi akim emoti mai turani a unau pa ramdanga nupui fanaute ne na umta room hlui alo nia ti danglam lovin alwa dan ngai ngain anla chei bol rengani ka mut muna chuan an chung komizia turomte ka ngai tu neu newa tin tin ka hmangai chu thil dik ani angem kanin hmangai na hi thankin si lovin atham ral mai long mo chu tiang vel mai mai ngai tu chuan ka meng rei shep leng hala zing ka than har chuan ka tho hala ka in phi fai nu chuan tin tin tho ma nge ya anin chua san ka du awangin kanin siam sok soka an housekeeper dem ti lo chung chu ka chuak lui ta thawa kholai ka thlen chuan thol hokin ka sia in ro pui le in ro pui le in kil toi in ro pui le in kil toi reng ngai na hmuna om chu azalen lova in ro pui le in kil toi reng ngai na hmuna om chu azalen lova kan zalen lo na mun chu alo nuam mi lo ka in lua po holovin restaurant na ka in ho puara ka class kalpo ka thlen ma pha khop mai library a hun chu ka tum toi taria class tan don chuan tin tin po chu alo lang vele hlola an hriat lowa ka hona wanga apu nen an thin rim thu min sila ti tau lek lek ti tau ngam chia si lo le pangchang lek lekin min mela amoi reu kher asin class zone hu chuan ithu oi lo mana voin chu ka thu thuwa yo mangai atia te reng mai boss atia aner saka akar final z lam chu kan pantangala A Junction Dagon Center Tlan Pelin Asia Plaza kota chuan akar chu apaka ahoi heratangin chulai mun chu avoi khatkalna aniloti ahriat hle keipon helai mun hi chu ka kalpel fo to a achunga ero kalalut ngai mi alo thunga khorlu tukanga omero katumbik lo rumpo athang thiam hle a wedang chim boi phak lo na huna ei tur tuin hnai tak tak le thiang hlim si chu kan kil duna dear voin hi ka birthday ania alom nan ei treu ro o atia a birthday tai lama ka thedei chu ken thiam lo ru hle a ma se min silmiao hek lo ka thutna atanga thavin happy birthday tia uisin a thulai chu hnunglama tangin ka kwa alo dak chho chu rem vak lo rem tak si in ka lo fopa kan vahlim dun si em kan nei por nu chuan aman bil chu a pe veka kar chung kan lu chuan min fob zewa man mo lutuk lovin kan dan chuak ta a arim lom ni iagon ka umtir atangin kumni aliam ve tareng mai tin tin ne na kanin tunna po arein ni tin mai chuan hun nom tak tak kan hmang renga kanin hmangai na po avula para chuanga ara chuak lo chau to ani ka zirlai chu ka zo thukata tes ka zo to a degree hlan ni chia ka ngak to a chu ni chu ro pui taka celebrate tur ani dona keini group ho po participant tur kan ni kan chuan hu chuan Mizoram a hoin mani ram nge ya music industry thatak kadin ve anga kan ram tan le thalai ti tan revolution thlentir nge ka tum mani chung thil chuan minti phur veu na in tin tin ka kalsan to tur chuan minti siom tak zet ani
atel lo chuan ka nun hi aruak don lutuka dan po ka thiam to don em ni le tin nen in mu kan in tiam hun alo thlenga pandola chu ka thlang deuh na in ama du angin takin takaje puak chu ka pan ta zoka he pa khi a changtlung ang reng hle a hun po a zau nuam nge mai he pa ka hian nam sang sang traditional dress te pholan ni in an namin sakdan ang zela in po sakvek ani amoin tloti po anga hle thin tin chu mi pa ngai tak ani ti alo lang le thin apang chu ala atiam to abo chimei mai lo bok kong puisir motor park na chuan car apak fel nu chuan min lo pana min lo nui varvara ka lo ku a ka beng bula chuan dear ka hmangai che ati sepa kanin pom vong vonga atlai zoka tan awangin anin thiam lo thu min shila kalang ha re lo thu le a hun taka alo thlen thu ka sil mol mola pa ka chuan kan lut phei zela in hmangai taka in kom mel melte in hmangai taka in kom mel melte in how do bong bong te mi chi sang sang le nam sang sang zinuai nuai chu kalpel zelin polmun champhei dup na hmuna zarhliap an siam hnuaia chuan in serialin kan thu duna kholumpo hrechang lo lekin kanin kuat hela kanin thla theilo ani ber mai kovela thil chan harsa kalati ber chu ka chan nge angai dona wangin ka hu phur ru hle a nei dang ang pon kalim tak tak theilo ani ero hlim le thlamuan hmel takin ka tanga abaya ka chan hu phur em zona chang tur chuan ka huai sin na zong zong ka song khoma awa har cm dear ilo ngai tua to em voi tam tak ka lo ngai tua non to enge I thu thluk na chu ni ta chan har sa ka vati tak em tin chu ka ena ka hmangai ngoi ngoi si ka ngoi tak deuh awang chuan ngai thalo hmel kara be seina inzem chiat ang hian min mel sar sara ma se chumi awango ta thu thluk na so son thei ka ni si lo dear kanin nei theilawang ka ti chuak thei sama chumi soi tur chuan ka chakna le huai sen na zong zong ka som khoma chu ti chung chuan ka o te chu a loi zo vekin ka hria tin mel chu nisa chumdum cha takin alo hlia thut ang mai hian angui ngal roi ti ka helo in sum tak chungin a hmui a pet fan fana amit tui chu alo luang nge nge ya ka valei na tak em ka oma chuan a hmai chu ka kuai sia chu ta zet chuan a in sum theingang lo ani ang a in su ta hlop hlopa karil ro awak thui nge mai midang ten namdang nula an lo nei hi mangai na tak tak wang ani chuan ka dem talove ma se ke chuan karam le nam patsan turin ka ke ka pen theilo ani kanin kar mangai na hi hian engma ramri min khamsak tu a ummi alo neingat ila chu ka din hun po a thaso tang tin kan culture te society le sa khwana te kan tong khlengin reilo te a azir thiam thuayang ama po in huam em bok ma se thil pakhat ni ve theilo anei he khovela hian Mizo ani ve theidon lo ani namdang ni na chuan kanin kara ramri a khamjok sia chu daidan na chu nundan san ti dan san nei kan ni meu awangin kan thla le zelten chopol nun an nei lova chimrala anom lo na na poimo sia dear kongdang omngang lo em ni atia karil ru zong zong chu sei chuakin ka hrilta veka Mizo ka nilo chu avan poi tak em ti in min ko vong vonga du tak nang katong che hi kaloma nang ma awangin ka hnam hmangai na thinlung te ka zir chhuak ka sin kei hi ngai tuate he khovela hian hmangai tak tak te an lo piang to a an piang le zel bokang mitam tak chuan anin nei theilo awangin an ma ni nun na te an la a then khat in hmule ngai to lo tura chung te po then an om boka keini chu hei in seriala thu in thil tha ingkim kan la zir chuak theya nakina kan hlimzok theinan kan in then mai zok ani hmangai na hi nupa ni na a top mai lawa hmangai na chuan dam chung a dei zok thin kalung phutop ma chu nang hi ka hmangai ber in ni fawang ti in ka thiamang tokin ka hnema du tho zetin na hmuya chuan ka fo vong vonga indrama I ho nu poin min lo sheve rang thin la ke chuan kho har le mal ngoi ngoi in kan sul nu hi ka fang le thin anga mun tin hian nang min hriat chuati ranga ka hlim na hmuna khan nang I om ve to don si lo itel lova dan po ka thiam don em ni
o kavan ngai don tak che em ati vong vonga goodbye forever digrilan program kan zo nu in hall kota kan chuaka tin chuan karbula chuan min lo ngak reng to a great sang ber ka don awangin min lompui thiam hle mai ekovela hun kan mandun hun hunung ber tur ti serengin am takin kan mangduna kot kher sang sang te fangkwalin netlak don suara chuan tuifin ret kama chuan kan kal le a chu mitlai hun te chu akal chakma ma in ka sia in thalel takin kan in pom vong vong renga theini se chu hun chu childin kawan chak tak em dear he khovela avoi khatna tan mangai ka tonga mangai na wang vekin in chen angai le si mi te chuan an mangai te nei thei turin thei topin an baya keini ero kan in chen thei nan thei top chua angai jok si Mizo ni thei ila o he khovela hian kein tong le angem atia chu chana chu ka sia ka soi chuak thei to lo ni e he khovela hian kein tong to don lova tuna kan hlimna te hi nakina kan mittui kai chuak tu le min ti siam tu mai an lo ni don si ka chan mai lo awang chuan dear he khovela kan in tong le to lo ani poin wana tal chuan kan in tong le don nia o chuta chuan chi le chi in thliarna hian ramri min kham sak to lawang tiro chumi huna tal chuan ikianga thamong takin ka om min phat sakang tiro ti in na mittui chu alo luang le nge ya Tintin we shall meet beyond the river ti in kaphun sepa kema o nge po chu ka hre chiang theilowa ka tong chu ari chuak empo ka hre to lo ka mitsula ka hmangai tintin ka fo nun ber na turin du tho zetin ka fop ta vong vonga